Hrikai hmuh chhuah belh zelah Mizoramah pawh kan dinhmun a derthawng leh ta deuh hlek nin a lang a. Chuti mek lai chuan India chu khawvela hripui kai tam lamah palina kan ni a, mi nuaih thum chuang hmuh chhuah a ni. Hrikai enkawl dan tlangpui te, chumi kaihhnawih a thu thar te leh India ram dinhmun khirh khan tak mai te tun tumah hian kan bih chiang leh dawn a ni. He thu buatsaih thleng hian Mizoramah hrikai chu mi 700 an awm mek a, chutih laiin ZMC-a rinhlelh an dah luh tawh. A kai tih nem nghe te vangin boruak erawh chu a dang leh ta hret a. A kai zingah hian hmun dang atanga rawn lut mai bakah lirtheia lo phurtu zinga mi a tel avangin Aizawl veng thenkhatah chuan curfew puan a nei a. ZMC-a an dah luh hmaah an lo enkawl tawn a, Aizawl Hospital chu lockdown nghal a ni bawk a ni. Thulak nena sawi danin, damlo hrikai an nem nghe hi ni 11 leh ni 12 ah khan Aizawl Hospital-ah a inentir a, inentir zawng zawng te hi a zawn chhuah hna thaw ngai dawn ta a, in lam leh khawlaia a tlawh pawh thei awm te pawh chhui an ngai dawn a ni. Tuna community spread kan hlat vak ta lo nia ngaih thei dan hi Shillong-a hriluh dan te nen pawh khan a inang viau awm e. Contact tracing a kal mek a, amah enkawltu ber erawh chu a negative thung a. Mipui nawlpuia hriluh chungchanga kan dinhmun chu ni khat thil thu leka inthlak danglam thei a nih avangin fimkhur erawh chu a ngai ta hle. Rawn haw te sample quarantine centre atanga ni 14 an khung hnua chhuah tawh te pawh lak khawm a ni a. Heti lai hian ni khatah sample 10,000 chuang kan en dik thei hunah chuan ni rei lo te chhungin kan dinhmun dik tak tur hi a hriat theih tawh dawn a ni. Kar leh lamah chuan khawl thar pawh hi hman theih tawh a beisei awm a. Rawn haw te sample zawng zawng pawh kar leh tir lamah chuan thawnkhawm hman vek tawh tura ngaih a ni a. Inkharkhipna hi a kai thei awm ang te kan hriat chhuah a, inkaidarhna a thlen lohna turin tangkai taka kan hman a tul ni te pawhin a lang a ni. Khawl thar hman hmai rawh chuan inkhung hranna a awm. An sample lak tawh te chuan an dinhmun hre tura an nghah leh rih a ngai dawn a ni. Quarantine Centre a awm reng reng RT-PCR hmanga en dik vek tur a nih vang hian ni 21 aia rei inkhung te pawh an awm dawn tihna a ni. A enkawl kawngah tuna hri kai tih nem ngheh thenkhat bakah rinhlelh te chu Covid-19 enkawlna tura Mizoram hmunpui ber Zoram Medical College lamah dah luh a nei a. A kai zingah a natna lang chhuak lem lo. District danga mite erawh chu anmahni district-ah enkawl an ni thung. Doctor indaih lo vanga harsatna neite chuan ZMC lamah hian an thawn ve bawk a ni. A natna lang chhuak lo te chu an hriselna dinhmun uluk taka thli thlai a nei a. A tul a nih chuan virus thana damdawi te pawh pek tur a nei a. A natna lang chhuak lem lo leh lana lo hi tuna hmuhchhuah zinga a tam ber a ni a. Damdawi ina inenkawl lamah indaih lohna kan la nei lo a ni. Thawkna lama harsatna nei an awm chuan ventilator nena enkawl an ngai dawn a. An nat dan a zirin an taksa a virus inthlah pung zel tur vena damdawi chak zawk te pawh hman a tul dawn a. Hrikai te hi an natna a zual zel lova an dam leh chu duhthusam ber tawngtaina a kan dil tur a ni ta ni. A kai zinga a zat ve hi a thawkna chi severe ah lut chhoh pal ta se kan medical facilities chu kan indaih lo nghal der dawn tihna a ni. Hripui kai te enkawlna atan leh invenna hmahruai atan India in a hman malaria damdawi hydrochloroquine leh antibiotic azithromycin hman chu Union Health Ministry in a ennawn dawn niin Hindustan Times chuan a tarlang a, inkaihhruaina thar pawh a tihchhuah thuai beisei a ni. HCQ damdawi hi Pune-a National Institute of Virology in zirchiana neiah chuan taksa a virus inthlah pung tur chu a veng thei a. Hetih lai hian a lehlamah nghawng a nei ve thung. Lung lamah harsatna a siam theiin luak chhuak leh awm nuam lo te a thlen thei bawk a. Malaria nei tawh lo ram changkang ho phei chuan an natpui viau a nih kha. A side effect avang hian WHO chuan hripui enkawlna atan a tha em tia zirchianna chu May thla khan a lo tawpsan ren rawn tawh a, June thla hian chhunzawm leh a tum a ni. India chuan Ebola natna enkawlna atana an siam chhuah man to ang reng tak mai Remdesivir chu hman a tum ve ta bawk a, Gilead company siam a nih avangin Gilead thinghnai te pawh ti ila a inhmeh viau awm e. He damdawi hi US-a FDA chuan a pawm hnuah Japan lama hri kaite enkawlna damdawi atan pawm a ni bawk a. India a damdawi hi hmuh tur a awm lo va. Mahse Gilead hian damdawi siamtu company pali te chu siam chhuah phalna a pe tawh a ni. Remdesivir hi oxygen therapy nen hman kawp tur a ni a, damdawi lama mithiamte chuan a enkawlna tur hi zirchianna kal mek a nih avangin chumi chu tha han tih theih tawp tur hi a la awm lo a, enkawlna dang nena tan kawp a la ngai deuh vek bawk niin an sawi a. Remdesivir pawh hi pawm ni mah se thi zat erawh chu a pawt hniam lem lo a ni. He hripui hi tun dinhmunah a damdawi tak tak a la awm ta lo zel tihna a ni. A invenna damdawi chungchang erawh chu India-a hripui kai pung zel chungchang zawh lamah kan chhunzawm leh dawn nia. India hmarchhak kawt chhuah leh kan khawpui ber anga ngaih theih Guwahati-ah mipui inkaidarhna, community transmission, a awm tawh tih Assam sorkar chuan a puang a, zin chhuak lo zingah mi thahnem takin an kai a ni. Delhi, Maharashtra leh Tamil Nadu lamah hri kai an pung chak em em bawk a. Engvang nge kan tih chuan inkharkhipna atanga inthlah dul thawh khatna a kal tak vang a ni. March thla a khauh taka kan inkharkhip kha a thawk tha viau a, mahse kan sum leh pai dinhmunin a tuar em avangin chutianga kal reng chu a theih ta bawk si lova. India rama hri rawn lut tur chu kan pawt khawtlai ta a ni deuh ber a, Tunah phei chuan damdawi in an indaih tawh lo va, Delhi-ah phei chuan Central leh State sorkar thu a inhmu lo leh pek a nih kha. Delhi-ah hian hri kai dam lo te chuan damdawi in an inchan tawh lo satliah mai pawh ni lovin en dik sen loh an nei tawh a, thi lah chu an pung zawih zawih bawk, an inhal ral seng tawh lo a ni. Cricket Stadium te chu damdawi in atana hman a nih bakah hotel te pawh damlo enkawlna atana hman tum a ni bawk a ni. Ruangsawng bawl kawngah Supreme Court chuan hri kaite chu ramsa ai pawhin an enkawl chhe zawk ti hialin thu chhuah a siam a. Bawlhhlawh paihna hmunah ruang pakhat an chhar nia sawiin he hripui avanga thi sawngbawltu nei lo an awm chu lungchhiat thlak a tih thu te a sawi nghe nghe a ni. Delhi-a an inhalralna hmun ber chuan ruang halral sen loh an nei tawh a, damdawiina ruang dahkhawm te pawh a khat tawh viau mai. Ruang phur chhuaktu pakhat sawi danin a tirah kha chuan ruang pakhat kan phur thin a, mahse tunah chuan ruang dahkhawmna atangin a tam thei ang ber lirtheiah kan hnawh a, kan phur chhuak tawh a ni, a ti hial. Thizat hi Delhi bikah hian Za a sawmriat vel chu chhinchhiah loh awm tura ngaih a la ni ta deuh deuh bawk a, tuna thi zat puan zara hian thi chu an tam daih tawh dawn tihna a ni. A endik kawngah India chu kan la hnufual chhunzawm ta zel bawk a, mi mak ta duai khatah mi sangthum bawr vel kan endik thei trawk a, khawvela endikna kalpui tlem ber niin hri kai tamna state panga Maharashtra, Delhi, Gujarat leh West Bengal-ah endik zat chuan tlak hniam lam a pan a, Supreme Court chuan hei hi a ngaihmawh thu te a lo sawi chhuak tawh bawk a. US President Donald Trump-a'n endikna kalpui tak tak se chuan hei ai hian an sang fe ang a tih chu a dik hmel viau bawk a ni. Furin min tuam tan a, thosi atanga natna kan kai thin, malaria, dengue leh dangte tam hun lai a ni bawk a. Heng natna avanga damlo te hian enkawlna an mamawh leh dawn a, damdawiin indaihlohna avangin Heng natna avanga thi hi kum dang zawng aiin an tam ang tih te pawh a hlauhawm niin mithiamte chuan an sawi a ni. Hrikai mi nuaih tel awmna Mumbai-ah kum 28 chhung khan malaria leh dengue vei hi mi 32 vel an awm niin sorkar chuan a chhinchhiah a. Ina luta zirchian a neitu NGO lam chuan mi nuaih hnih vel an awm niin an tarlang ve thung a. Hrileng avang hian natna dang chu thihpui a awl viau dawn tihna a ni. India-a nikhata hri kaipunna hi singkhat bawr vel te a ni ta a, hmalak thiam erawh chu a harsa hlein a rinawm. India ram economy innghahna pakhat chu hnathawk mi makta duaih tel a ni a, heng mite hian thla tel fe mai kan inkhung avangin an hna an chan a, inkhung zui leh tur chuan an tuarna lutuk tawh dawn a ni. Ram sum leh pai dinhmun ngaihtuahin Loh theih lova inkharkhipna chu thlah dul a tul ta bawk a. Hri darh zel vena tur chuan tun atanga thla hnih chhung vel chu ram pumin inkharkhip kan la mamawh tura ngaih a ni a. Mahse, chumi kalpui chu a theih ta lova. Inkharkhip tawpna khan rah tha chhuah mahse, kan kalpui hma mah mah niin a lang ta a. A tum ber, a kai pun loh leh damdawi lama inenkawlna in a zawh tawka pun chu tunah chuan a hlawhchham ta a ni. Hri kai, a natna lang lem lo leh hritlang anga thawk satliah te chu state tam takin damdawi inah an dah lut duh tawh lo va, an a zual chiah an admit duh tawh a ni. Inkharkhip rei chu mi hausa bakin an tlin loh thil a lo ni rawl nen, tuna pangin hri kai tamna chuan ruang sawngbawl sen loh an nei ta a. Thi zat hi mumal taka chhinchhiah chin ringawt pawh a la pung zel dawn. June ni 60 leh ni 70 ah hian Prime Minister chuan state hrang hrang Chief Minister te chu inrawn khawmna a neihpui leh dawn a, hmalak zel dan tur an duang dawn a, inkharkhip erawh chu an kalpui chiahin a rinawm loh thung a. Hrikai tamna state Maharashtra, Delhi leh dangte chuan inkharkhipna kalpui chhunzawm an tum tawh loh thu te an puang tawh a nih kha. Mihring te hi social animal kan ni an ti a, social distancing lah chu a diak diaka kalpui theih a nih bawk si lo vangin tuna kan pun chhoh dan atang hi chuan reilo te hnuah khawvela hri kai tamna ber kan ni thuai dawn niin mithiam te chuan an sawi a ni. Ni 70 chhungin hri kai mi nuai khat kan nei a, chuta tanga ni 15 hnuah mi nuai hnih kan tling leh a, kan inthlah dul hnuah ni 10 chhung lekin mi nuai thum kan tling leh ta der bawk a. Khawvela hri kai ngah ber ni turin mihring lah chu kan indaih nasa mai bawk si. Kan buaina hian a vanglai a la thleng lo tih te pawh hi hriat tel a thawm e. A invenna damdawi lamah heti lai hian hmasawnna a awm zel. A beiseiawm ber te zinga mi Moderna hovin an buaipui chu July thla hian endikna a a tlangkawmna final phase chu an kalpui dawn a. Mi sing thum velah an damdawi hi en chhin an tum a. Moderna hian an damdawi siam chhuah chu side effect bikah sazu atanga zir chianna nei atangin hlauhawm khawp a awm lo niin an sawi a, hei erawh hi chu zir chian ngaiah dah a la ni thung a ni. Hetiang virus laka invenna tur damdawi hi taksa a natna do pawl nei chau rau deuh te chuan virus dang ngam loh phahna atan an hmang tih chu a hmaa zir chianna lo awm tawh atanga nem ngheh a ni a. July atanga September thla enchinna hi zo fel ta pawh ni se, mihring tan a him tih chian tur hi chuan hun a la duh deuh dawn tihna a ni a, hei hian damdawi dang pawh a huam tel bawk awm e. Johnson and Johnson pawhin July thla hian an damdawi siam chhuah chu mihringah enchinna an nei ve dawn bawk a, enchinna hi an inruahman lawk aiin thla hnih bawr velin an hma dawn a ni. US leh Belgium-ah mi sangkhat chuanga enchinna hi kalpui tur niin, anni hian hritlang thlentu natna hrik adenovirus atangin damdawi hi an siam a ni. Damdawi siamtu company lian Eli Lilly's pawhin antibody atangin a damdawi hi an buaipui ve mek a. An tihfuh chuan a hmana lamah September thla chuan peih fel hman an inring a, mihringa enchinna te pawh lo nei tawhin Antibody atanga damdawi siam chu erawh hi chu a to tlangpui thung a ni. Oxford University lamin an buaipui ve thung kha chu Pune-a damdawi siam chhuak hnem em em Serum Institute of India chuan zau zawka enchhinna kalpui turin an buatsaih a, anni hian October thla an la tin zawn ta fan thung a ni. London-a Imperial College pawhin RNA lama thawk tur damdawi man tlawm chu June ni 15 hian mi 300 velah enchinna an nei ve dawn a. A hmingah Vac Equity Global Health an ti a, damdawi siamtu company lam thawhpui an nei lo va. Khawvel sum leh pai dinhmun ngaihtuah ranin he damdawi man tlawm hi siam an tum a ni. China pawhin kum 2020 tawpah chuan a invenna damdawi hi siam chhuah hman an inbeisei a, chinga vel chu beiseiawm tak tak an nei a. A tulna in a nan chuan kum tawp lamah chuan hman theih kan beisei a ni, an ti a. Mi 2000 velah enchinna an nei tawh a ni. Zawhna awm ta erawh chu tuin nge China ring ang tih a ni. An rama company dang Sinovac chuan an damdawi buaipui mek chu 99% velin a thawk turah an ngai a, zawnga enchinna hlawhtling takin an nei tawh a ni. A khalhkimna atan India pawhin damdawi buaipui mekah hmasawnna a nei a, Bharat Serum and Vaccines Limited te buaipui Ulinastatin enchinna chuan a bung thumna a kai ve dawn ta a, he damdawi hi chu invenna ni lovin Thawkna lama harsatna nei hri la na te enkawlna tur a ni zawk a, Pancreas lama harsatna nei te enkawlna thin damdawi chu an siam danglam a ni.